Vangkhawpui a ngui zo ta. Ziaktu Dawm Pachuau, Then hnihna. Chu zan lungngaihthlak tak leh rapthlak tak mai chu a ral a. An hruai bo chhungte chu chhin khat mah chhing lovin chu zan chu an hmang ral a. Zing ni chhuak mawi tak pawh chuan an tan hlimna leh thawvenna a rawn herh chhuah pui si lo. Engtin tak an hmangaih te chu awm ang maw tiin an van ruai ruai mai a ni. Zing dar sarih a lo rik chuan BNFF camp number two chu a lun hle mai a. An mi man te chu a hlawm a dah nge tha anga camp hrang hrang a dah tih ngaihtuahin an hotu lawk chin chu an inhnial laih laih a. Chutih lai chuan an mi man te erawh thung chuan inhmelhriatna an lo nei ve mek bawk a. Zorina chuan. Ka sawi tawh ang khan kei chu Zorin min ti mai ula, chuan in hming leh veng hming te han sawi ve ula a tha ang. Heti hi kan dinhmun a ni ta si a. Chuvangin in mawl biak ngawt chu a dik lovang. Tin, in pawh taka kan awm ho hi a tul tawh reng reng a. In theih chuan mahni chanchin tlem tal theuh in sawi ve thei ngem a han ti a. Tichuan driver atanga tanin an hming leh veng, an chanchin tawi chu an sawi ta diat diat a. A then chu nutling tak tak te a ni tawh hlawm a, thla leh maia pasal neih tum te, nupui pasal pawm lai nei te an ni nawk mai. Tin, an zingah chuan vai nupa tuak khat hi an tel ve bawk a, an nei phei chu englai pawhin an tap pur reng mai a ni. Tichuan inpawh takin an han inchibai tlang diat diat a, an chunga thil thleng te chu an ngaihdan theuh te an sawi khawm a. A tam zawk chuan an dam chhuah an ring lova, A thenin Mizoram sorkar tih dan danah an nunna chu a inngah an ring a. Mahse a then chuan anmahni tlanna tur sum an pek duh an ring ngam chiah lo. Thih an hlauh hlawm em avangin anmahni mantute tih thinrim chu an hlau ngawih ngawih bawk a. A tawp berah chuan Zorina chu rawn tawng chhuak vein, Kan thih leh dam thuah chuan engkim ti thei Pathian kutah dah ila. Kan sorkar hian keini ho tlana tur sum leh pai hi a pe emaw pe lo emaw? Heng tuikuk ho lakah hian kan tlawm tur a ni lo tih hi ka ngaihdan a ni bur mai a rawn ti chhuak a, ngawi rengin Zorina chu an en thap a. Chutah Zorina vek chuan rawn sawi chhunzawm lehin, Sum tuak nana min man an ni tih kha hre reng ula, keini zozai tlan nana an phut zat chu hre ve lo mah ila, a tlem chhe lovang tih a rinawm mai a. Chutiang sum tam tham chu sorkar tan pawh pek mai a harsa khawp ang. An pe thei lo a nih phei chuan kan nunna chu keimahni kutah a awm dawn a ni a han ti dap dap a. Chutah sumo driver Puia chuan, A ni leh sorkar chuan pe thei lo ta se emaw, pe duh lo ta se engtin nge kan tih tak ang tiin Zorina thusawi lai chu a lo pawt chat a. Zorina chuan, Thil pahnih tih tur a awm. Pakhat chu min tih dan ang anga awm tura dawh tawp a ni a. Pakhat zawk chu thih leh thih, dam leh dam tia beih let. Kan duh zawk zawk a ni mai a han tih chuan midang ho chu an zam chhe titih ta der mai a. An zinga nuthau deuh leh kum sawmli mi vel awm chu lo tawng chhuak vein, Engtin nge keini tehlul hian kan beih let anga? Anni engzat an nih pawh kan hriat si loh. Silai leh hmanraw engkim nei hi keini mi tlem te, a tam zawk hmeichhia leh nghal hian tih sa loh lo a nih chu a lo ti charh charh a. Mipa awm ve pakhat driver lo zawk Rinpuia chuan, Ni e, kei pawh beih let tih vel chu a chi ka ring lo. Tlan chhuah pawh tum ila heti hi kan ni a, kan chhang chhe deuh hlek a ni. Mipa hlang te chu ni ila eng pawh a nia, mahse a tam zawk hmeichhia in ni miau va. An thu ang anga awm tawp mai hi a tha berin ka hria a lo ti ve bawk a. Enge a sawi leh dawn tih ni awm takin Zorina chu an en thap a. Chutah, Bawk rawh, thing thi rawh, i thawmhnaw zawng zawng phelh vek rawh tia in chal dara silai kaw hmawr an chuk tuah hunah an thu ang anga awm in duh angem tih chu kan la hre mai ang chu. Chutih hunah chuan i chak vang ni lovin I duh emaw, duh lo emaw, i chunga an duh duh an ti ang, tia Zorina'n chal kawlh pen ang fawk a chianga a han tih meuh chuan an mur uai uai mai. Thla leh maia pasal neih tum Rintei chu a rawn tap chhuak phawng mai a. A bula mite chu nan lo kuah vat a. Zorina chuan, Kan dinhmun hi a vanduai thlak hle mai. Mahse chumi avang chuan kan zam tur tihna a ni lo va nia. Harsatna hian eng ang mihring nge kan nih a ti lang thin a ni, a han ti a. A sawi zawm leh hma chuan robotute lam chu an rawn lan tak avangin engmah a sawi zawm thei ta lo va. An hruaitu pakhat chuan an mi man ho chu an en kual dun dun a, chutah Zorina chu a melh bik ta run mai. Zorina lah chuan khap eih lovin a lo melh ve bawk a. Chulai hun chhung chu rei lo mah se midang tan chuan a hlauhthawn awmin a rei duh takzet a ni. Mahse thil duhawm lo thleng dang a awm ta lo. A mit lak sawn pah chuan, Hetah chaw in ei anga, in ei zawhah in awmna tur hmunah hruai in ni ang. Thu awih lo chu thih a ni tawh mai an ti ram hmuk a. Rum fahrana Zorina melh pah chuan a kal sawn leh ta a. Tichuan rei vak lovah chaw an rawn pe nghal a. Dailuah a dal a dal em em mai leh fim rulh mai tlem te an pe tel bawk a, chi tlem nen. Chu zawng chu an tuk thuan tur neih chhun chu a ni. Rilṭam si chuan ei loh phal chi a ni si lo va, ei loh chuan rilṭam a awm a ni mai si. Tichuan tui ti lo chung chung chuan an ei a, an pe tam lo bawk nen a tawpah chuan an ei zo ve mai hlawm a. An chaw ei chhung chuan tlemin anmahni vengtute chu an inthlah dah ve deuh a. Zorina chuan ngun takin an che vel leh an hmun hma chu a melh kual reng a. Tin, mi engzat vel nge an nih tih te chu hriat tumin a chhiar ru kauh kauh bawk a. Mahse, an hmel a in an hlawm em avang leh vawi khata hmuh vek theih an nih loh avangin a awm ang vel bak a ngaihruat thei bik lo. Chaw an ei kham chuan an kut hnung an rawn phuar sak leh ta nghauh nghauh mai a. Zorina chuan, Ngawi rawh u, inthiar te pawh kan duh alawm mawle. Min phelh ve ula a lo ti tuar tuar a. Mahse engah mah an ngaih lo avangin an phuar lui mawlh mawlh thung a. Mahse nakinah chuan an hotu pakhat hi rawn kalin, Phelh leh ula, an duh ang chuan inthiar tir rawh u. Pakhat te te khan hruai ula, tlan chhuah tum an awm vaih chuan kap let nghal tawp ang che u a rawn ti a. Tichuan an phelh leh ta a. Inthiar duh zawng chu a mal te tein an hruai an veng zel a. Zorina hun a lo thlen chuan midang an hruai lohna lamah a kal ta mauh mai. He lamah an tih pawhin, He lamah hian ka duh alawm mawle. Kha lamah te chuan an kal hnem tawh a, a rim chhe vek tawh ang chu a tih tlat avangin a duhna lamah chuan an kalpui ta a. A zun pah chuan an piah lawka helho awmna hmun lam chu a en reng a. A zun zawh dawn ṭepah chuan helho awmna tukverh chu tu tih hriat loh chil chhak tur hian a rawn hawng ta hlauh mai a. Kha leh nghal thuai mah se Zorina chuan silai intung thut mai chu a hmu hman hram a. An ral thuam dahna hmun a nih ngei a ring nghal mai. A zun zawh chuan a hruaitupa chuan a hruai kir leh ta a. A thiante awmna an thlen leh chuan midang ho chu an lo hnung khirh kim leh vek tawh a. Zorina pawh chu an hnung khirh ve nghal mial mial a. An kalpui mai dawn emaw a tih lai chuan an thiante chu an din kual tir leh te te a. A laiah Zorina chu kai chhuakin mi pahnihin an sawi sak rawn ta mai a. A kut hnung khirh tlat a nih avangin a tan han chet ve ngaihna thlawt a awm si lo. A tih theih chhun tawngkam chhe tinreng chuan a an khum piap piap a. Chu chuan amah a sawi satute thin chu a ti rim zual a, a rem lai laiah an hnek a, an chhir bawk a. Zorina thinrim lutuk chu a rum chhuak kawk kawk mai. A chet theih loh thak thleng chuan an sawi sa a, a lo entu a thiante pawh chuan hmuh hrehawm an ti tak zet a ni. Leiah chuan Zorina chu a mu hlawm ta reng mai a. An man tirh a an hotupa chu lo kal hnaiin Zorina chu vawi thum zet a han chhir nawn leh thuai thuai a. Hei hi a bul tanna chauh a ni tih hria ang che. A tir atang khan i intipa vel a maw? Thih chak ngawih ngawihin ka siam dawn che ka tih kha i hria em? tih pahin a theih tawp a na chuan a han chhir leh thuai mai a, chil chhak phurh phurh chungin a kalsawn ta a. Midang zawng chu an kai tho vek a, an dahna tur hmun lamah chuan an hruai ta a. Chawhma teh meuh an kal hnu chuan kawng peng hi a lo awm a, chutah chuan an chawlhpui ta a. An chawlh chhung chuan tui sik te pawh an intir a. Anmahni hruaitute chu an inhnial laih laih mai a, mahse Mizo tawng an hman lo vangin an sawi engmah an hre thei lo. An sawi fel thei ta nge, helho zinga pahnih chuan an mi mante atang chuan an duh duh panga chu a pawt tho va. Anmahni tui kuk tawng bawka eng emaw an sawi leh hnu chuan kawng peng pakhat zawk lamah chuan an kaltir ta a. An hnungah silai keng dang panga in an zui nghal bawk a. An kal liam hnu chuan a la bang mi pali te chu kawng pakhat zawk lamah chuan an hruai ve ta thung bawk a. Anni pawh silai keng panga bawkin an zui ve leh a. Zorina chu a rawn che ṭiah ṭiah a, fiah lo ruai hian a rawn meng chhuak a. A hmui chu vaivun leh thisen khar hian a inpawlh nuai a. Muang changin a lu chu a han ti kang a, a thiante tumah a hmuh tak lo avang chuan khawiah nge an awm ang tih a ngaihtuah nghal a. A han hawi kual vel chuan chawhnu lam a ni tawh tih a hre thei nghal bawk a. A dang rozia a hriat rualin chil lem a han tum a, mahse chil lem tur tak ngial pawh a lo nei aw zawng lo mai. Meng phe ruai chung chuan che sawn a han tum leh a, mahse thei aw zawng lo. A taksa chu na lo lai reng reng a awm lo va, a kut an hnung khirhna lai vel chu a vung bur tawh a. Tal chhuah mai theih chi a ni lo tih a hriat chuan thinrim zetin a inseh ruh a. Zawng phiang sen ho mai mai chu tunge ka nih a, Mizo tlangval thin urna cho chhuah hi eng ang chiah inchhir awm nge a nih chu in la hre ve dawn khawp tiin ama hriat tham lekin a phun sep sep a. Chutia a vial a vial lai chuan a harh tawh a ni tih hriain hel silai keng pahnih chu an rawn kal hnai nghal a. Dimna tel hauh lo hian Zorina chu an phih tho nghal lawp a. Kan thu awih lo man chu kha kha nih kha an rawn ti ram hmak a. Zorina chuan ngai pawimawh lo tih hriat zet leh tawi tuk hian a lo nuih khum a. Tichuan dim lo tak bawk hian daihlim lamah a hnuhin an hnuk sawn leh ta a. Thing awn deuh du nghen chhan hian an thut tir a. Pakhat zawk chuan tuivala in tlem an intir a. Chutih lai chuan an hotu pakhat hi a rawn kal belh a. Buk chhungah sawn dah ula, uluk takin veng nghal ang che u. Zanah hruai chhuah tur a rawn ti a. A sawi ang chuan helho bu pakhatah chuan an hruai lut ta a. Buk in lamah chuan an thut tir a, hel silai keng pakhat chuan hla deuh tak atangin a veng a. Pakhat zawk chuan kawngkhar bul pawn lamah a veng thung. Midang zawng erawh chu buk dangah an awm vek thung a. Zorina chu a chauh bakah a ril tram nen, an sawi sakna a taksa na nen han tlan chhuak thei leh tlan chhuah han tum thei chi zia zang a ni lo bawk a, an ngaihsak zui lutuk lem lo. Tin, amah tak pawhin tlan chhuah tum thei dinhmunah a la ding rih lo tih a hriat avangin a tum pawh a tum buai peih lo va ni. Mahse, an dahna buk chu amah vengtute hriat lovin a melh kual nasa hle mai a. An sak dan, a chhunga thil awm zawng zawng leh hmuh theih ang zawng zawng chu uluk takin a en a. Thil awm leh awm dan zawng zawng chu a thinlungah a chhinchhiah vek a. Chu chu an sipai tih dan leh an thil zir pakhat a ni a, a tangkai thin viau reng a ni. Thim dawn hnaiah chuan silai keng pakhat hi a rawn tlan lut a. A rawn luh rual chuan Zorina chu a mai mitchhing nghal vat a. Muhil ang chiah chuan a lo awm a. Amah vengtu nen eng emaw an sawi hnu chuan Zorina chu hnai set sawtah a rawn thlek vung vung a. Muhil ngei nia a hriat hnu chuan buk chhuat chu a kev a. Zorina te thil an man sak zinga mi sana leh mobile phone chu la chhuakin a ak a. Ngawi rengin a chhuak nghal a. Chu chu Zorina chuan a hmu ru kar a, a lam a rawn hawi rual chuan a mit a lo chhing leh nghal thuai a. Tunah chuan an thil man an dah thatna a hriat belh leh ta. Zorina chu a muhil der leh nghal hmiah a. Rei vak lovah midang pakhat a rawn lut ve leh a, chaw tlem te leh dailuah chhum bawk chu a rawn pe a. Zorina chuan a ei zo rang ngei mai. A kham lo lutuk chu a thin a rim teuh mai. Mahse beisei tur dang eih awm miau hek lo le. Khua a rawn thim a, thu thar dang a awm leh tawh em rukbo te chungchangah tiin mitin mai chuan chanchin thar puan tur chu an ngaichang thuap a. A bikin rukbo chhungte phei chuan hriat an chak em em. Chutih rualin an huphurh em em lawi bawk si. Thinphu dep depin mittui nen an hun an hmang a. Mizo mipui tam takin an lainatin an tawrhpui em em a. Sorkar ngaihdan leh hmalak dan tur mawlh mai te chu an hre chak em em a ni. Chanchin thar puan a rawn hun a, a hmasa berah rukbo chungchang chu an rawn puang ta ngei a. Mahse an rin leh beisei ang eng thu thar beng verh mah a la awm chuang lo. Rubotu ten an la chhuah loh thu leh rukbo te an la dam kim a, an hriselna a that thu an puang a. Tin, rubotu ten rukbo te tlan nana pawisa vaibel chhe sawmnga an phut thu leh thla khat chhung hun an neih thu an puang bawk a. A tawp lamah sorkar lam thu chhuak puang ve leh in sorkar chuan tlanna sum cheng khat mah a pek dawn loh thu te, A la pek ngai loh thu leh rukbo te chu him dam taka chhuah an phut thu an puang bawk a. Tin, political party hrang hrang leh ngo hrang hrangin rukbo chhungte an tawrhpui thu te, Rubotu ten tiamkam engmah awm lova rukbote chhuah vat tura an phut thu an puang bawk a. Chung zawng zawng thuhriat chu rukbo chhungte tan chuan thil nuam a ni hauh lo mai. Mahse tih theih an nei miau si lo. A tuk khua a lo var leh meuh chuan Zorina chu silai keng pakhat hian Thaw a hun tih pahin a rawn chhir zawt mai a, a harh chiang kher mai. A awmna chu a han hawi kual nghal thuak thuak a, a bo deuh hu mai. Mahse, zan lama an hruai chhuah dan leh an sawi sak dan te chu a ngaihtuah chhuak leh vat a. An dahna hmun chu khawi lai nge tih hre lo mahse, nimin lama a awmna kha chu a ni tawh lo tih a hre chhuak leh nghal a. Zorina chuan, Hei, khawi ang nge ka awm? tih pahin a rawn thu chhuak a. Amah rawn pet thotu chuan hmun nuam takah a lo ti chhum deuh hmuk a. Zorina chuan, A nuam hle tak mai a. Khawmaw, coffee min han lak teh, a tih chuan a hnung zang chu a ri no nghal chawk a. Chumi rual chuan silai keng dang pathum an rawn lut nghal thawt a, mahse an khawih zui ta em lo. Helho camp number threeah chuan silai keng pakhat hi a vei thauh thauh a. Chutih lai chuan silai keng pahnih leh a keng lo pakhat hi an lo kal a. Silai keng lo ber chuan, An harh tawh em? a han ti a. Rang zet hian, Aw harh tawh e, pakhat pheisa chu a tap zan khua deuh zak a lo ti vat a. Tichuan buk chhungah chuan an inzui lut ta nghal a. An mi man panga te chu rum zet hian an hotupa chuan an melh kual rulh rulh a. Mitang ho chu an khur ru nghal zawih zawih mai. An zingah chuan vai nupa tuak khat an tel ve bawk a. A nupui zawk chu tap zan khua deuh zak kha a lo ni nghe nghe. Tunah pawh a la tap thuau mai. Hel hotupa chuan vainu chu kawkin vin zet hian, Nang kha, tap tawh suh, a han ti tuar mai a. Chu ve leh hlau lutukin vainu chu a tap zual sauh sauh mai. A hlau lutuk chu a khur zawih zawih a. A pasal pawh chuan tap pur chungin a kuah a. A kut pahnih suiin vai tawng chuan hel hotupa chu a bia a, a tap pur mai bawk nen a sawi engmah a hriat theih loh. Chutah vin zet hian, Nang pawh kha ngawi reng rawh. I duh anih chuan ka hriat thiam theih turin sawi rawh. Khatiang tawng ka hre nek lo ve, a ti tuar tuar mai a. A hote bulah chuan, Engvangin nge hetiang mihringin rawn hruai tel? Kan tan tangkaina an nei lo that nghal rawh u, a ti ta mai. Mahse, a thusawi chu vai nupa chuan an hrethiam lo hlauh zawk a ni. Chu veleh silai keng pakhat chuan vai nupa chu kah tumin a tin a. Silai chu a kau ri nghal rawp a. Vai nupa hlau lutuk chu aw rawl tawpin an trap a, an thi dang lo chauh a ni ta mai. Chutah hel hotupa chuan, Kap rawh! a ti tuar a. A silai a hmeh per hma chiah chuan nu pakhat hi vai nupa hmaah tak chuan a rawn ding tlat mai le. Mak an ti tlang kher mai. Chutah zawi leh fiah tak si hian chu nu chuan, Heng hi in thah dawn chuan min that hmasa rawh u, a rawn ti chhuak a. Zam map lo hian silai tintu chu a melh kal mai a. Silai tintu pawh chu a hrilhhai ngiang mai. Amah thupetu chu a va en phei a, an hotupa chuan zawi sup hian, Kap rawh, a lo ti leh tlat mai a. Vai nupa rawn din hliahtu nu thau lam deuh Pyramid chuan a thi ngei dawn a ni tih a hre chiang ta hle mai. A chil a lem khawlh a. A thiante chu va melh zawkin a meng ngam ta lo. A mit a chhing nghal a. Hel hotupa chuan, Kap thuai rawh a rawn ti leh tuar mai a. Mahse hei hi a thleng leh ta tlat mai. An zinga nula awm chhun leh thla leh maia pasal neih tum Rintei chuan, Keimah hi min kap hmasa rawh a rawn ti ve leh ta mai a. Rintei lam chu an hawi rual thawt hlawm a, aw khur dar dar hian, Min kap hmasa ber rawh u a rawn ti leh ta mai. Chutah a bula mipa awm chhun sumo driver chuan, Ni lo ve, mipa awm chhun ka ni a, keimah hi min that hmasa ber tur a ni a rawn ti ve leh. Helho chu mak tiin an ka hau hlawm mai a, vai nupa hlei hlei chuan mak an ti. An hmelah chuan an ti mai mai lo tih lah a chiang hlawm si. Helho hotupa tak pawh chuan ti ngaihna a hre ta lo tawp mai a. Chutah thinrim eng phiar hian, Nangni phiang sen ho hian thih hmasak in chu a maw? Mahse hei hi hre rawh u, in thu thu a awm tur kan ni lova, ka duh duh ka that hmasa ang tih hre rawh u tih leh vai nupa te bawk chu amah chuan ka a tum leh ta mai a. Chu ve leh midang ho chuan an bawh thuah ta tlat mai. An hotupa thinrim lutuk chu a meng bial pawp pawp a, silai chu an hmet puak dawn thin. Mahse a hmeh puah chuan an thi vek dawn si. Chutah an zinga pakhat chuan, Thian chak a nih hi, kap hlum vek law law mai ang a rawn ti a. Mahse an hotupa chuan kah hlum atana man an ni lo tih leh pawisa hmuhna tur atana man an ni tih a inhre chiang si. Chu mai ni lovin an lo kah hlum vek ringawt chuan amah aia hotu sang zawk ten a chungah eng nge an tih ang tih a ngaihtuah ngam hauh si lo. Chuvang chuan thinrim eng ang mahse kah ngawt chi an ni lo tih a hria a. Thinrim takin chulai hmun chu a chhuahsan ta a ni. An chhuah tak hnu chuan vai nupa pahnih chu lawm avangin an tap zawih zawih a. An thiante avang chauha la nung an ni tih chu hrilh hran pa an ngai lo kher mai. Mahse an hriatthiam loh zawk chu engvangin nge chutiang chuan an tih? An ni, an hmelhriat leh chhungkhat pawh ni lo nun chhan nana an nunna an han thap mai chu mak an tiin an hrethiam thei ngang lo va. An lawmna leh an mak tihna chu a inzat thei hial awm e. Helho chu thinrim taka an chhuah hnu chuan an hotupa phone chu a rawn ri a. Anmahni tawng chuan a rei ngial an inbia a. An inbiak chhung zawng chuan a hote chuan an lo ngaichang thap a. An inbiak zawh chuan a naute ho chu a melh kual rulh rulh a. Mizoram sorkar nena kan inbiakna a hlawhchham phawt a nih chu. Kem danga mite pawh hrilh darh nghal vek rawh u a ti chhum hmuk a, tichuan a kal ta nal nal mai. Kem pakhat zawka mitang ho pawh chuan zanriah chu an ei mek a. Chutih lai chuan kem hotute chuan sorkar nena an inbiakna a hlawhchham rih thu an hre ve chiah bawk a. An hotupa chu a rum nghal nghut mai. Sawmhah ngai rei chin maw an han chet khang lan chu le? Nakin lawk a rawn mang ang khu leh ruai tur si. An ration dawn kha tih tlem sak nghal tur a rawn ti nghut nghut mai a. Chaw an ei kham chuan an mihren zinga mipa awm chhunpuia chuan inthiar a duh thu a rawn sawi a. Silai keng pakhatin zuiin inthiarna lamah chuan an inzui liam nghal a. Inthiarna thlen hma deuh chuan silai keng chuan tawpsanin uluk takin a lo veng a. An inthiarna chu ek in pangai a ni lova, thingphek pahnih an dawh kang a, chumi karah chuan an ek tir mai thin. A chung a awm lova, bang chhak atan puan an zar ve deuh ṭit ṭet a, hma lam, thlang lam leh char lam chuan bang pakhat mah nei lo. Puia chu a zam chhe hneh kher mai. A rukin a khur zawih zawih a. A chhan pawh an chaw ei lai khan anmahni vengtu pakhat chuan a mobile phone ah lai a ti tla a. Chu chu Puia chuan a rukin a lo chhar chu niin, chu chu hman pah tuma inthiar duh anga insawi a lo ni a. A biru thei ang ber chuan Puia chu a thu kak a. Bang chhak puan zar, kawng chen leka inzar phen thei ang berin a thu a. Hlauhthawhna chuan rawn manin a mobile chu a hum khur hlak hlak mai. Puan zar chu a rukin a han keu dek dek a. Hlam sawm vela hla a amah vengtu silai kenga a lam rawn hawi reng chu a va hmu a, a rawn hmu ang tih chu hlau tak a ni. Mahse amah vengtu chuan Puia chu a rawn hmu lo deuh chiah chiah a, Puia chu che zeuh pawh ni se a hmuh theih nghal ngei ang. Puia chuan hmanhmawh ru tak leh hlauthawng tak chung chuan a mobile ken chu a han hmet a. A chhungte number chu hmeh chhuah a tum nghal a, mahse a hriat chian em em thin pawh a hlauh luat tuk vang nge a hre tluan ta hauh lo mai. A han ngaihtuah chiam thin a, a hre chhuak thei der bawk si lo. A chhungte number a hriat chian ngawih ngawih pathum chu a han hmet kual thin. Mahse a hriat pawlh kual zo vek tawh bawk si. Amah vengtu chu a va melh leh zuai a, a lo nin hmel tawh nasa mai nen a rilru a buai tak zet a ni. Number chu a ris ta mawp mawp mai a, mahse pakhat mah chu a tlang thei lo. Rilru thlamuang deuh leh hmanhmawh lova biak tum ni se a theihnghilh dawn loh chian nen. Tunah lah a hmet dik thei tawh si lova a thin a rim ṭun tawh mai. Mahse a tawp a tawpah chuan number pakhat chu a ris fuh ta hlauh mai le. A inring char char a, mahse tuma lak lovin phone chu a ring ral ta ṭhak mai a. A thinrimzia chu sawi ngaihna pawh a awm lo. Vawi khat a han ti nawn leh hram a, a ring ral dawn ṭep a au hriat ṭhan em em a pa aw ngei mai chuan Hallo a rawn ti ta hlauh mai a, a lawm ngei mai. Mahse a ṭawng ring ngam si lo. Phone a a mi biak pa chuan a ṭawng a hre thei tlat lo mai. Tlemin an ṭawng ring leh deuh a, ṭawng chu an inhre tawn thei ta a. Ka pa, keimah ka nia. Puia, kan dam ṭha e, a tih lai mek chuan amah vengtu chu a lam pana rawn kal a hmu ta mai. Rang lutukin a phone chu a dah nghal a. An rawn phone let leh loh nan a hmet switch off nghal sawk sawk a. Chutah amah rawn pantu chuan, I va rei ve a, hmanhmawh rawh, a rawn ti a. Puia chuan, Awle, ka zo ve, tih leh din a rual nghal a. A phone chu a kin e zo kal chuan a kal ta hnak hnak a. A thiante awmna an va thlen leh chuan midang pawh inthiar turin an inhruai liam ve nghal dawt dawt a. A mobile chhar chu a ak ran mai a, an hre chhuak mai ang tih chu a hlau em em a. Mahse a phawrh ngam tawh si lo. Tichuan zan a lo ni a, Puia ek chu a chhuak ta tak tak mai le. Tlaiah khan a em miah lo tih a hre chhuak a. Mahse a dil leh chuan an ring hlel ang tih a hlau si. Chutih nak lai chuan an mobile bo thu an rawn sawi ri leh ta nghal a, a hlauthawng ngei mai le. Chhunzawm zel tur.